Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tunlai chu video thenkhat a viral a tam khawp mai a, a bikin cctv ina a lo cover footage rawn viral leh ta ang chi hi a tam a ni. Chu mai piah lamah chapchar kut te kan hmang zo a, kut fighter te pawh an lo la tam khawp a maw, insual hi thil sual ta viau a ni lo a, amaherawh chu a keini ai chak lo zawk leh tlem zawk mi va beih rawn a va insual rawn ang chi hi chu kan support lem lo va, a mipa leh mipa cho leh cho ngam leh ngam fair taka an in fight a an insual a nih chuan kha chu thu hran daih ni rawh se, chutiang ni lova hei insual rawnna ang chi hi chu a kan support em em lo a ni. Tichuanin tun hnai ringawt ah pawh hianin hei insual video rawn viral hi a tam khawp mai a, chung zinga rawn viral zinga ah mipui tena ah lawmhlawh ber leh ah ah mi i thinlunga a thusawi hneh ber kan ti dawn nge ang chi video pakhat hi hei whatsapp lamah hian ka dawng hlawl mai a engpawh ni sela a video hi a tharum thawhna ang kha a tam em avangin han play tluan vek ang chi kha a theih lo mai thei a a theih chin chin chu kan play anga tin IG lamah hianin a full video en duh chuan in rawn en anga IG lamah hian kan post tawh bawk a hei insual hi ah Mizo te chauh pawh kan ni lo va ah Hindi ah Hindu kan tih Muslim te tin ah sap ho American ho te tin Japanese te leh ah hnam hrang hrang khawvel hnam hrang hrang te hi an insual ve tho a ni street fight hi ah khawvel mipa kan awm chhung hi chuanin a reh mai mai theiin a rinawm lo va, in street fight hi chu mipa nunah hian a bet ve deuh a tin a insual miah lo mipa insual ngai miah lo te pawh awm ve theih tho a ni. Hei thenkhat chuanin tunlai chhanah chuan fapa insual hrat deuh neih hi an tuai lo tih a chiang a, a lawmawm ti te pawh hian awm le a ni. Chutiang te chu kan khawvel kan tawn kan boruak khip mek te a ni a, engpawh ni sela tun tum video ah chuanin hei ah mi pakhat leh a bialnu nge a nupui ni ngei tur hi ruah a su rem a video hian a lang chiang lutuk lo a, ah mi bathlar mi kawt kai mi kai chen kan tih ang chu khangah khan an lo awm a, tichuanin zurui ni ngei tur pahnih ah sa tha lampang pahnih helmet vuah tlat pahnih hian rawn kalin an rawn ti buai a an rawn cho a maw tichuanin hmeichhia khanin ah kalsan mai ang kal ang a tia tichuanin Zu rui ni ngei turah ka ngai an rui lo pawh a ni thei a, mahse rui lo hai lo tana khatianga mi va tih buai ngawt theih thu kha a awm bik si lo va, eng pawh chu ni se khatia an han kal liam tawh tur kha a sa a sa tha zawk, san that hmel zet chak hmel zet khanin um zui lehin chumi a um zui pa chuan e chuti khati kan cho lo cho a ti chung chung kha ti buai lui a, tichuanin he pa hi a tu nge a nih kan hre lo va, a hnek khi Mar tha khawp mai a hnek thuai a, a thal thla tawp mai a ni, amah aia sa tha zawk niin a lang a, video ah chuanin a hnek tlu thuai a tichuanin a a thiannu khanin a rawn pawt a, tal chhuak lehin a pet a maw knock out chiang a ni, hei bak bak a Mizo a in knock out chiang hi ka hmuh awm pawh ka la hre lo, a thianpa a rawn che ve nghalin a rawn than a, a rawn chhan a, a thianpa pawh chu a han thuai leh nghal a maw. He tlangval a buaina siam hmasatu pawh ni lo teh hi a tan awm riau tin, mihring hi keini aia chak lo zawk tur te pawh ni sela, an bialnu te emaw, an nupui fanau te, an chhungte awm lai chuanin inzuam lutuk leh a inngam lutuk, inhnuaichhiah lutuk a va intih ngawt loh tur maw? Mipa tana mualpho tlak tur pawn mahni bialnu te, mahni nupui te bulah chuanin a fit ruk val palian kg 200 dawn te pawh kan cho vek ang, kan hneh lo tur pawh maw? Kan kawppuite laka tlawm zawk nih kan hreh lutuk avangin kan duh loh deuh pawh hi a tih ve thei a ni. Chuvang chuan mihring hi inzah tawn tur a ni a, tin, kan ruih tak avanga mi pawng tawng tih buai ngawt ang chi te hi a fuh ber lo a. Tunlaiah hei chhapri te tawngkam a rawn lar ta, chhapri tawngkam te a lar em em a, tin, Muzasei gang kan tih ang chi te pawh an lar a, aw, insual rawnna hi a thleng nasa a, mahse tun tum a an sual rawn A tum hi chu an che fuh lo ve a ni. Aw, hemi tlangval pahnihte hian an in knock out siah siah mai a. Aw, tin a hnek tupa lah hi a zei phian reuh leh nghal a, insual in hnek a hmel phei lang chiang se Mizo film siamtu ten film star atan an sawm lo ang tih sawi theih a har khawp mai chutiang khawp chuanin a hnek a mar tha a, tin a insual a position a meng kar a. Thiam riau a ni. Mipui, a Zoram mipui tena video viral kan en a, kan tan a, maw, kan fak chiam chiam a tin a lar chho chu a ni ber a, a chanchin hre chiang deuh kha a ni. Comment section lamah hianin a rawn sawi ula eng pawh ni sela he video viral hi in thlir ho ve reng reng teh ang. Awle tikhanin a video chu kan en ta insual rawn hi a lar khawp a tunlaiah chuan mite hi sual rawn ngawt lo tur he video kan hmuh tak ang khan hei cham cho loh ngawng kan ti dawn nge a hneh loh chala chil hnawm ngawt hi a fuh ber lo kan thianpa a Michael a tank kan tih mai chuanin ka hmaia chil min chhak tu te chu pawh ti chiah lo ka ka chala chil hnawm tu te chu an hmaiah kha ka chhak thin ti ve ngan ngap ti ve ngam ngat kha a ni a aw ka tiang chi kha mi kan va ti hmasa a nih chuan a hnua kan hneh leh si lo khan a zahthlak duh aw a vawtu in ek a cheh tih tawngkam rawn hrilh fiahna te pawh a niang chu eng pawh ni sela hei tunlaiah mi ah gym ten kal a exer ten la tha a tin gym kal kher lo te pawn self defense atan chem te emaw CO2 pistol emaw eng emaw hi an pai ru fur tawh a ni chuvang chuanin mi ah kan ruih vanga sa hawk a Kan tam zawk avang te mi hi ah hriat chian loh leh nghal hi tih vak vak loh hi a him tawh khawp mai tum loh deuhin maw a inkah thuai theih tawh. Chuvang chuan fimkhur nan he video hi hmang ila a tha khawp mai tunlai insual a tam a, mi beih rawn a tam a, ah mitin fimkhur ila tin mahni invenna paifur pawh hi kan Aizawl khawpui boruak thlir hi chuan a sualna em em a awm tawh lo a ni. Awle kan kal thui hmain Chief Minister Special Package, CM Special Package a thlawna singa dawn theihna hi lo hmelhriat ve rawh le. Zpm sorkar chuan kum tinin mi harsa, mi rethei eizawnna tur atana bul tanna tur sum nei lo tan pawisa a sem thin a, kuminah pawh hian cheng singa a thlawnin eizawnna tur atana bul tanna nei lo mi harsa tan a sem leh dawn a, chu chu online in a dil thei a ni. Hei number kan tarlanah hian WhatsApp in rawn bia Rawn text tawp ula, rawn call ula, ah document kan heta kan zih ang hian ID card, hmalam thlalak, Aadhar card, bank passbook, ration card leh mahni thlalak rawn thawn tur a ni. Tichuanin online in kan lo buaipui dawn chauh a, number ah hian in rawn biang a, zpm sorkar hnuaia mi harsa tanpuina hi i dil ve thei a ni. Hei Zobawk chungchang kha a pui ka ti em em tih kha nichin pawh khan ka sawi tawh a. Tichuanin kan Additional Director Doctor Lalruatfela khan preliminary investigation chu a va nei tawh a, chu pawh chu report pawh chu ka hnenah a rawn submit tawh a. Tichuanin tunah hianin ih NG anmahni pawh hianin FIR te an theh lut niin ka hria a. Chuvang chuan magisterial investigation enquiry kha chu neih leh ngei ngei ngai dawn a. Chuvang chuanin kan CM hian nakinah la sawi turah ka ngai a, a wind up speech ah te ih hetiang anga nunna hlu tak mai han chan khawp a kan han awm hi a pawi kan ti em em a. Chuvang chuanin thil dik lo titu leh. Khatiang anga mi nunna hial chan theih khawp ang hial a eh kan duty na a thawk tha lo te kan awm anih chuan a tuar tuar chuan an tuar ang tiin ngaihdan kan nei a ni. Hospital management hi kan tih that a ngai nasa in ka hria a tin hei hi ka lo tum hrim hrim a nia ka PS nen pawh hian nasa takin kan duang chho tawh a ih hemi kawnga kan administration hi restructuring te tih kan lo tum mek lai a ni hrim hrim bawk a, chu chu tih kan tum khawp a, hei chu mai bakah hman deuh lawkah pawh khan inhriang a, serchhipah ih nasa takin mualphona Health Department in a tawk tawh a, khangah te pawh khan judgement order a lo chhuak a, ih sawrkharin cheng nuai 30 kan chawi ringawt mai dawn a ni, khang te pawh kha medical negligence tiin min khing ta a, chuvang chuan tun atang chuan heng ang hi a thlen tawh miah lohna tura khawng taka kal ka tum tlat a ni.